ole nu nui hian Nunna kan du berte hi ti hla kha Lengkhawm in ron request tlat maya a sangai big lama chu wangin Lengkhawm thluk ni awma ka hriat hian kan satop mai don ni chang khat le thunan hin sat phot mai tiang Nunna kan du berte hi khovel thilral thei hanga matak ka ral thin hi pero ni te an lo kiam zela fan duai na lo thenga tin dam lai ni aliama in pero Hadi khani du tok phot mayang